Divided life family te ilo dam tlang em hei ni thum zet mai video ka ron da talawa mani khanin lamka lama ka kaldon khan ka video hang ka ron soi to a ka zin tur thu kha ka zin na lama ka duangin hun ka nei lo mai bia lama internet connection ka nei thatok lawa tin chu ba ka hun ka nei lawa kan program tai de boka chuwang chuan in video thar te ka ron da thei lawa kalkonga ka kalai khan miron phone te attend te chu in phone te kha ri kan in belei thei lawa kalkonga signal a thatok lo wangin anua miron bezui ta lem lo in lo in tharuang ti ka hlawa hei hun ka nei chhole to dona harsana tok ron soite ele tong try pui ngai te po kharon in tharung lo ula tin phone hi ka lo pick lo palpon message hai lo drop ula chuta ka lo la mulo ramani pon ron call non leula ka in du wang emo ka in ti thei wang emo ka boy wang em lampon le mulo palte om thina khanga khan in mi ngai thiam na te kan dil ma sale photani chu mishing hi chu tisual thei kan ni wang hen ka hi thil tisual reng mai kan ni in mi ngai dam ka nga em thina ni ti te po khan sai le phot tiang eng poni selap ka zina chanchin te point lo khrecha mai the lam ka lama kan zina lam ka lama unaw te hilai zo na thla unaw ten fele em maya hun limom takan manga ka thlen in te le khilaya then rual te in ngai om hle mai in mu le hun aron her le tura ngai la pathian hun rem chang min pelenga lim takina ma kan fak kho le tura ngai la atha ome ka ngai in kan kham lo em ani ti te po kha lo khre ve hrim ula lam kalam unaw te ei ka video kal tang hianin kan ngai em cheu ni ti te in chunga khan thil tam ta kan zira ni ti te lo khre ve hrim ula ka du ani ole tukin chu pathian thu direct taka pathian thu ni em lo ma se mishing te nuna thil lu tu lian tak mai chung chang soi ka duwa chu tai hi ni mishing te hi hlotlin chakin kan tui hala hlotlin kan chak em maya amaro chu hlotlin chu enge ni ti ero chu kan hrele mia silo ni in ti te ang Josepha kha apu Potiphar ina a omlai khan athil ti konga pianga a hlotling zelani ti apu Potiphar an riat khan adu sak em mai ni ti chuan apu Potiphar ina po khan mal som akeng luta ti chuan har san an to nu apo khan he tilaya ta ni na omlai te le farwana an kaulai te po in farwala rama khan muingi la hlotin na kha athena ni ti te kan hmuwa ti chuan lalte pahni na lalte pakhanna bung ni chang thuma khan heti hian lal Davidaina afapa Solomona thu acha kha kan hmuwa tin Davida thihun chu lo hnai ta afapa Solomona chu thu a pe a leilung dan angin ka kalve don ta ani ti chuan chak takin omla patling takin omro ithil ti apiang le I hoina lam apianga I muingil theinan mosia dana ziak anga lalpa I pathianin akongte zo tur le athuruate athupekte aro relte le athuriat tirte pom tura thu apekte hi zomro lalpan ka chungchang thua I thlaten an thinlung takle anril ru taka kamit mu thu taka om turin om dan an fim khur chuan Israel te lal thut thlenga thu tur I mailowang ti asoika I ti nget donia tiani lal Davida khan afapa hena khan pathian dan te zom turte aro relan thute le athuri tirte zom turte le ngai poimo turin arona chuti chuan pathian thuin oi phot chon in thla te lo la kal le zel turin lal thu thleng lu tur hi in tla cham ngai lowang lal thu thleng in lu arengang tin thu kha acha amero chulal Solomon kha ti lam chuan muingil veu ma sela ahun top lam te ro kha chu aram kha boina ina khatani ti te po kan mu ve bokani ole hlotlin hi enge ni ti hi hanin zot ta ila kan soidan ain anglo veu mai theini Mizo society hian poikati em mai chu hlotlin na kan tia kan soi fam kim lo lutuk le kan soi toi lutuk hini no pang pakha chu boya enge ni itum ka tia engineer ni katum atia engineer ni la ani le enge ti ang ka tia engineer ka zirzo chuan BE te ka zirzo chuan na te ka zong venga sarkara na ka mulo chuan sarkara nilovin private ate po ka thok ve mai niang chu atia ani le sarkara emo private emo lo tam tak nein thokta la
enge itiang ka ti le a kan tho to te chuan na tho tu te chu om chop ve mai do na na tha takin kan thok mai do na lom atia ani le na chu thok ta la asum te po la lu ta la lo tha tak nei ta eng tin ngei tiang ka tia han soi tur ka hai chamang reng khop maya tu tiang bok chuan no pang pakha chu boya enge ni tu tin ka zota doctor ni atum thu kha min shila ani le doctor chu ni ta la enge ti ang ka te doctor te kan ni chon dam lo te kan en kol don lo ma tia ani le dam lo te chu en kol don ta la enge ti ang ka te le mi zo thui e mai chung te chu aron in tum chop mai don lom atia ani le dam lo te chu en kol ta la na thatak nei ta la sarkar am ani lopon private clinic ten thatak nei ta la eng tin nge ti ang tin ka zo chela soi tur hre thui lo khop mai chu tiang bok chuan no pang pakhat ve thung chuan ti hian min changa pastor kan ni anga ti ani le pastor ni la enge ti ang ka e pathian thu te ka soyang chu atia ani le pathian thu te soila enge ti ang ka ti le a ani pon soi thui tur hrelo ni heta ta khian mizo faten hlotlina kan ti hian fam kim lo deuh mai om ta ni enga modin muna kan va inda engineer ni te sarkar na thote officer ni te mla ni te minister ni te doctor ni te pastor ni te hi hlotlina a kan ngaya khami din muna kan va chuan kai to chon kan du tok em mai ni ma se hlotlina tak chu kan du tak din muna kan va din nei hlotlina la ni lo ni hlotlina dik tak chu kan du tak din muna kan va oma kan na tho le kan thil ti ra zela kha kan hlotlina zok chu ni ta ni engineer ni ringot kha hlotlina ni lo ni engineer chuan tlo taka kong asiam te lei thata ka adoa tlo taka le an do te kong pui cha thatak le ani dan tur ang dik taka an han siam te kha an hlotlina dik tak chu ni ram ro tling nuchia lo engineer ram ro tling nuchia aya mani in salian zok engineer reng hi engineer hlo tling an ni lawa an nuna mi hlo cham an ni chu tiang bok chuan doctor specialist ani emo super specialist pon ni sela mi hlo tling an la ni lo hlo tlina step khat chau an la rap ti na ni doctor ni a midang te tidam tu midang te ta na thamon pui tham mire theile mi hosa te poina an thamon pui mi nuna chan him tu le he khovel mi hring ten nuam anti theina tur ta na an nuna tanga mi ten zir tur an muwa khan doctor hlotling ani chau ani chu tiang bok chuan pastor te po pastor ni ringot te hlotlina ala ni lo ko khan upa ni ringot te hlotlina ala ni lo mi ten keimani a thamon an mu em keimani kaltlangin mi ten lalpa an mu em pathianin kan rong bol hi mal asomem ti zo ka hi kan hlotin le hlotlin lo na tur in te na tur chuni ta ni chu tiang bok chuan politician te po la luta ila mla vani ringot te minister ni ringot te chief minister ringot ni ringot te hlotlin ani reng lo akak puya an han lona hlotlina tak nei thei tur din huna an om ti chau zo ka ni chu wang chuan politician te po in mla ani to hnuwa te minister ani to hnuwa te ram ro an hu chia donem aram mi puite tan thil than ti donem ti la hi an hlotlin le hlotlin lo na in te na tur jok chu ni hemi din mun khelo hian mi tam tak chuan sarkara officer an han ni a sumdong hlotling an han ni a sumdong hausa an han ni a ta khan theitaria wanin ngai midang te ta na hron khre om turin an om ta thina ni nima sela hlotlin tak chu kan du tak din huna kan om nuwa kan na tho zui zel dan a hian kan hlotlin tu le hlotlin lo turi aron in ngat tan chau zo kani chu da chon pathian in davida le solomon ate ne na thu atiam khan inpu abrahama thu in oil lalpa thu hria tirte le lalpa dante in zoma lalpa du dana ka in nun zel chuan in lal thu thleng hi in thate zel lo tu in mu zel don ani ti thu tiama pe a ma se pathian du dan angin lal solomon kha anung lo afa te le zel pe chu anung lo le zuala chu wang chuan an thla te zela khan an lal thu thleng lo tu tur mi ro pui kha aron piang chuak tamang lo ani chu wang chuan mizorama hian ngatinge sumdong hlotling kan ti te hian an fa te zel sumdong hlotling an ron hrin chu alova an tu le an fa te kuta sumdona om ta ka khan chungkua kan hlo cham mai zele ani le ngatinge officer lian tak te
an fa te an tha te chui zui tu ran om thin lo le politician ro pui tak tak tenga tinge an fa te chui zui tu ran om thin lo le a chan chu hlotlina tak tak lalpa thu hriat tir ang le lalpa du anga an nun thin lo awangin an ma ni sa mim ipti pona tura tan chau an nunga he khovel an dam chunga chon an nuam sa e mi ngai san te po an hlo ma se an thla thumna chuan thum a chuan an ral thum deuh thozel mai kha alo ni tat mai ni ani le pathian dan thu te le a hriat tir na te chu enge kan ti chuan pathian hian kan mi hring puite hmangai turin min ti a mi hring puite hmangai na nuna chuan mi re thei te ta tur ei ruk na ten mun achang lowa mi har sa jok te choi kan du na thin lung a oma achan chu johana thon khat bung thum chang som paru a khan hmangai na chu hemi hen enge ni ti kan hria kan mi hring puite ta na kan nun te kan hlan hian ti thu kan mu ni ma ni chung kwa chau in hai vurna ma ni mi mal nuna tan chawan nun ma ni masial taka ke ma ni le kan chung te chau hai vur du na te ke ma ni min ti thatu te chau hai vur du na thinlung le tu reng hi eng anga sarkar na lian thok po ni sela eng anga ram hroi tu po ni sela chuan tam an dai ngai lo ni hei wang hian a lom mizoram a politician ten chuan tam an dei lo an fa te a chui zui tlak anom lo fo na thin chu lalpa duanga an nun lo awang le lalpa dan thu le athu hriat tir te anga an nun thin lo awang hian an dai rei thin lo ni chu wang chun heng mi te hi mi hlo tling an la ni lo mi hlo cham an ni kan tu le kan fa te chu kan control theilo lom kan tiang tro adik khop mai control a har ama ero chu an ra a in mu ang bible na tiangin kan ra a hian alang ve thirani chu wang chun ho u kan tha te le zel te ran tor ro nan tu na tang hian mi hlo tling ni tu mila hlo tlina dik tak chu midang te ta na nun hi ni midang ten he khovel nuam anti theina tur ta na in mang thin te midang ten he khovela arabi khattala ma an son theina tur ta na che chuak thin te hi mi hlo tling chu an ni nima sela he khovel ero chuan aletling zong ina zirtira eng positiona eng din muna eng mo omvena kha hlo tlina kan ngaya sarkar tha thatak kan thoa MPSC exam a thatak kan ti to chun kan in choi moya idol icona kan tlin to chu kan in choi moi ma se kha arabi khat chau na ni hlo tlina tak tak jok chu khami dota in na tho khani ti hi shenon fo turin ka du chau ani kan pathian hian ekhovela nangle ke hi min da hian omzenei lova kan ni lova chan nei vekin he khovela hian kan omani lalpan chan ne min da na chu hi ni midang te ta na nung turte midang te chan chuak turte ni Israel fa te lalpan na manga athan khan uluk taka Exodus te number te Genesis te kan han en chuan pathian in Israel fa te na manga athan na konga khan he tilaya tui puisen an han kana Jordan lui an han kana kanan mi te khang mi te ne an nun don khan pathian khan atumber chu Israel mi te kha khang mi te ta na entina example ni turin ada ani athu pe ka po that chimit vek turi ati nga lo reng rem na siam tum ula in rem na siam andu chuan in boyan omang ati chau zo kani ma se khang kanan mi te sualna ana sat e ma wang khan pathian kan ne that chimit turin ati a khami mang khan mi ten pathian chu pathian nung an hriat theina tur tan ani ma se Israel fa te khan pathian nam thlan ani na kha an fail tatlat mai nga tinge example set tu tur te khan pathian du dan angin an nun lo vain lalpan nam thlan ani na ta a hnol ta a ti chuan Isu Krista cross lera aron thia akinta aron ti rual che khan biak bu ka puan zar mun thiang lim ber dai dang tu mun thiang lim dai dang tu kha puan zar alai tak aron thler ta hok me ni ti kha bible a kan muwa khami tang khan Israel fa te nam thlan ni na kha atop ta ni ti kan mu theini ngatinge Israel fa te ka hnol ani tak mai achan chu lal pa du angin an nung lo ni chu wang chon rong bol tu kan ni emo he khovela mi hausa kan ni emo he khovela mi te ngaya din mun sang taka om po ni ila lalpan minda na chan chu midang ten ama an mu theina turata na example set turin min du ani ma se example set tu ni lawa chapo na khura kan luta kanin ti thei ani chuan lalpan
kei min la hnolanga kan thla te thlengin alaron hnol don ani kan pathian in chiang takin bible a heng thil te hi asoi to vain ho u lo tlina dik tak chu lalpa thu oi hi ni lalpa thu oi na chun kal sual na om theilova lalpa du zong ti na huna chun kal sual na om theilo ho lalpa hi zongila lalpa a in hatila lalpan kan kongte ati muingil zelanga kan re thei emo kan hausa emo mi hlo tling kan ni thei tho hausak na chau hi hlo tlin na ani lo khovel mi te ngaya din mun sang taka omna ringo ti hlo tlin na la ni lo pathian mi hriat ni hlo tlin na ni a pathian thu oi ni nei hlo tlin na ni a chu pathian thu oi te chuan midang te tan nun an duwa midang ten he khovel hi nuam tak an man thena tur tan chet ve an duwa chu tiang mi te chu mi hlo tling dik tak chu ani mi hlo tling ni du em tuna khan ikuta a ngal ania mystery ini emo zirtir tu ini emo ni tena in hlo fa chop ini emo engineer ini emo doctor ini emo pastor ini emo IAS ini emo officer ini emo alem chuang lo hlo tlina hi khovela din mun sa ga inda na hlo tlina step khat na cha oni ma se he khovela din mun sa nga kan omo om lo emo lalpa thu oi na hi hlo tlina dik tak chu ni ti chuan he khovela mi hlo tling te hian van kan la han bonus bok don ani tu wang chuan hlo tlina dik tak chang tu te chu vana pathian bula kan na leng za dona mi hlo tling dik tak ni du chuan lalpa in ngatla lalpa hran san lo la lalpa thuang in omla lalpan mal asom nge don cheni hlotlin na kha ikuta ome hlotlin ve idu em lalpa in khat ro mi hlotling ini mai lalpan mal min so fek ro se amen